Le tum tumah hian Pi Mary Khawzawl ami sermon kan ngaithla leh thei dawn a lawmawm hle mai a. Ani hi thu hi a thluai thum kual ve duah ngai lo va, a ri nghal pawp pawp a, a lawmawm hle in ka hria. Keimah thuma ka neih duah te hian a rei mai mai thin a, Pi Mary kutah i lo hlan nghal ang le. Umm le hei zaninah Israel te Pathian he khawvela lei leh van siamtu Pathianin i thusawi theihna te min pe a, chuanin sawi theihna turin Hei Pu Puia te Pathianin hmanrua ah a lo hmang a, chuanin kan lawm em em a, Pathian hnathawh ih kan dawng zel a, kan lawm em em a, zenah hianin Israel te Pathianin kan ka hmang sela kan theih ang angin ih Lalpa chanchin tha hi ih han puan leh kan tum a. Chuan hei kan sawi leh hmasak duh chu tunlai Pathian thu kan han sawi hianin a dik kan sawi chuanin a dik lo kan tih kha sawi tel zel hi ngai bawk sia. Chuvang chuanin ih Paul Tam tak chuanin Paul sawichhia tih te pawh kha i kan hlawh lo thei lo te hian ka zuk hria a, hrehawm pawh hi ka tia, mahse a lo theih lo bawk sia, a dik kan sawi chuan a dik lo a kha sawi tel zel pawh hi ngai bawk sia, chu chu Kohhran hi a hrang hrang kan awm avang hian kal dan te in ang bawk si lo laiah hian Kohhran kal dik tawh lo siam that hi ih pa thil tum a ni bawk sia kan ram Kohhran kan han tih hrim hrim a hi Bible nen hian a inmil tlat lo vang hian i ti mai ang. Chumi Bible nena inmil thei tura kalkawng siam that hi a hun tawh sia hei tunlaiah phei chuanin Ah thim thuah ni lo hnai ah lir nghing a awm dawn. Hei zaninah pawh khan bawngkawn te kha kang leh hluah hluah mai tikhanin ah thihna mak pui pui lah hi tam sawt em em a chuvangin kan khawvel hun hi ih hun hun tawp lam i ti mai teh ang thupuan bungruk tam chhiar chuanin sakawr sen a tia he sakawr sen hunah hianin Pathianin khawvel hi a dah tawh avang hianin Keimahni Zoram Kohhran hrim hrima hi Bible nen hian han mil taila Jentail Kohhran hrim hrimah pawh hianin thlarau chhandamna han chang tur ang chi pawh hianin Bible nen han mil taila a dik thei lo hrim hrim mai bawk sia. Kan chawlhni te lo dik tawh lo a, kan Christmas hman te, kan Good Friday hman te, heng zawng zawng hi Bible nena han mil hian a dik thei si lo vang hianin he Jentail Kohhran te pawh hi han remkhawm tha leh ta ila, chutah chuanin thlarau chhandamna leh taksa tlanna Bible in a tih hi hemi pahnih hrim hrimah pawh hianin insiam that thei kha kan duh a, Chu avang chuanin a lehlam kha kan han sat thla lo thei bawk si lo lai te i hreawm hi kan ti a, chuvang chuan a lo ngaithlatute pawh kha tam tak chu inbengte pawh kha lo kham viauin ka ring a, hei comment ah te pawh hianin na deuh deuh a min comment tute pawh hi an awm ve nual thin a, mahse keini chuan khang vawng vawng huam khan i Pathian thu hi Kan hmuh leh kan hriat ang hi kan sawi a, tirhkoh te pawh khan kan hmuh leh kan hriat hi sawi loin kan awm thei lo an tih vangin keini pawn dik nia kan hriat Bible kan en a, Bible chhung thu kan chhiar atanga dik lo nih kha chu huai deuh hianin kan han sawi mai lo thei lo a, chuvangin a ruh lang rawt a. Engkim zep nei lo a sawi hi hun tawh si avangin i lo ngaihthatu zawng zawng te pawh khanin i beng dawh dan te kha in lo thiam kan duh a, tin in hriat thiam lo lai pawh kha comment ah hian i na deuh deuh pawhin min rawn ti ula keini chuan khang kha i pawisa lo a tia i kan hmuh leh Bible a Bible a Pathian thu i tan tura i inbuatsaih kan ni vangin Benah kan thusawi te in lo ngaithla thin a, kan lawm em em a. Hmun hrang hrang atang ten min rawn phone a, vawiinah te pawh min phone a, niminah te min rawn phone thin a, ah kan lawm tak meuh meuh a, Delhi atang ten ah khawi khawi maw tangin chhim tawp taiha ah phone hi kan dawng deuh reng a, Pathian in kan thusawi te Malasawm a ni hi kan ti a, kan lawm em em a ni tih kha hmasain kan sawi duh a, chuanin hei zainah chuanin umm kan thu han sawi tur atana kan han chang thlan chu Marka bung 16 umm chang 16 atang hian chiat tawp mai langin a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang. Ka hmingin ramhuai te an hnawt chhuak ang a, tawng thar tein an tawng ang a, rul te kutin an la ang a, thihna tur eng pawh in mah sela engmah an ti lo vang, damlo te chungah an kut an nghat ang a, an dam zel ang, a ti a, tih hi zeina kan thu rawn sawi tura kan han chang thlan chu ni a. Israel te Pathianin kan ta te hmang sela i dawt belh chah lo a, ama duhdan ang taka i thu te kan sawi theihna turin kan pa Israel te Pathianin kan aw leh kan ka te hmang turin ama hnenah kan han inhlan nghal ni se. Helaiah hianin a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, Tih lai hi Kohhran thenkhat te pawh hianin a ringa baptisma chang lo chu chhandam an ni lovang, e tuia inhlim lo chu chhandam an ni lovang tih te pawh a kalpui tawk te pawh kan awm a, a dik ve viau a hemi thu in thu atanga han thlun zawm hi chuanin a dik ve reng mai a, amaherawhchu a ringa han tih lai tak hi I han sawi fiah dawn ta ang ila, eng ring hianin nge baptisma kan chan ang tih kha han sawi hmasa ta ila, a ring a han tih taka chu tunge kan rin tur kan tih chuanin i lei leh van siamtu Pathiana kha kan rin tur ber chu ni tih kha chu a chiang reng mai a. Meirat chu Zoramah hianin lei leh van siamtu Pathian ring theuh theuh hian Baptisma kan han tih pawh hi kan kalpui dan te a dang leh ta nuai mai a. A thenin nausen tui kan thlawrh a, a thenin kan phum bawk a. A phum rau rau pawh hi a thenin Isua hmingin an tia, a thenin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin an ti leh ta. Heng lai te a darh em em mai a, kan Zoram Kristian kalphung hi chu A dik lo mawle, ka ti leh tawp thin a ni kei chu. A khawi ber hi nge dik anga, a khawi hi nge tha ang? Han tia han ngaihtuah vang vang hianin han thlan ber tura pawh hi kei chuan ka zuk hre mai thin lo a, a chhan chu hemi baptisma hi han ti dik pawh ni ta ila hetah kan chawlhni lampang phei khan mil leh thin a, a dik dik Tih hi harsa ka ti lutuk ta, kei pawh hi dik tak chuanin i tun hma te chuanin UPC a awm ve tho ka nia, heng i tui baptisma te pawh hi kei chu Paul ah hian ka awm hnem tawh lutuk a, tun hi Sabbath ka awmna hi Paul sarih ka awmna a ni tawh a ni. Chutiang khawp chuanin Paul ah hianin ka awm hnem a, chuan baptisma pawh hi Ka chang hnem tawh. Ka hren laiin tui thlawrin ka nu leh ka pa ten min chantir a. Chuan Alipur-ah nurse ka zu zir khanin hei tuna chhim baptisma kan tih ang hi an nia. Anni hianin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin an phum ta a. Chuanin UPC-ah kan awm leh a. Chuanin Isua Krista hmingin ka han inphum leh ta, kan pa leh pastor khanin chang rawh chang rawh min ti avang khan ka han inphum leh a. Mahse chutah chuanin heta a ringa kan tih tak lei leh van siamtu Pathian hian min bia ka ti mai a kei chu ka thinlung chhungrilah aw ni si lo hianin tapchhaka meilum ka ai lai hi ka rilru chhungrilah hianin I baptisma chan dan kha dik lo. I pasal thu chang tur pawh i ni lo a, pastor thu a chang tur pawh i ni lo a, ka thu a chang tur i ni. Min rawn ti dawt mai ni. Ka thinlung chhungah hian tah chuanin kan pa hnenah pawh ka sawi a. Chuanin chumi chu kan chan leh dawnah chuan tihian ka tawngtai a, Lalpa tunah hianin ka pasal thu pawh ni lo, pastor thu pawh ni lo, i thu ngeiin baptisma hi ka chang dawn a, thlarau thil pek Bible-a i sawi hi min pek loh chuan ka be leh tawh ngai lo ang che tiin baptisma khura ka luh hnuah khan ka tawngtai ta a. Chu ka tawngtaina chu pa chuan min chhang chiang hi ka ti em em a, zan inkhawmna te chuanin a ka fapa kal ter ter kha ka pawm thih ka pawm a, chu pawh chu tun thleng hian khawiah hian nge i ka fapa kha ka dah tih pawh hre lo khawp hian thlarau hianin min theh chhuak a, tun thleng hianin ti hianin i UPC tang khan chu min betu bawk khanin min ko chhuak leh a ni. Chuan i UPC ka en san tawh chhuak rawh tih khan min rawn biak leh tak si vang khanin UPC tang kha chuan chhuah leh hi ka tum tawh lo hrim hrim a, mahse i min betu bawk khanin i min rawn biak leh tak si kha chuanin UPC ka en san chhuak rawh kha min ti leh bawk sia tikhanin ka chhuak leh a, chuan reform ah khan kan lut leh a, chutah pawh chuanin Pawl ram a ni lo chhuak rawh, pawl ram a ni lo chhuak rawh tih ka thinlung chhungrilah hianin a rik hian a ri leh tlut tlut a. Chuvang chuanin reform atang pawh chuanin kan chhuak leh a, tun hi hei hi kan thleng a ni a, pawl ramah hian ka awm hnem a, Romana te pawh khutah englo fap lawngah sikul ka zu kal khanin kum khat Romana ka zu kal a. Tianin tuk tin te hianin ih nu Mari hi kan ko thin a, Trinity doctrine tih hianin ih kan awm te tian kan khawih a Pa Fapa Thlarau Thianghlim kan tia. Chutiang chuanin Paul ramah hianin ka lo awm hnem tawh lutuk a ti hianin ka zir kual dum dum avang hianin ih Paul ram dik lohna leh dikna pawh hia pawh hi ih ka zuk sawi thei ka inti ve nih chu. Chuvang chuanin tuna Lalpan min hun tirnaah hi chuanin hemi Bible chhung thu ti dik tur hian i ti tawp mai teh ang. Hemi Bible chhunga mi ni lo hrim hrim hnawl thei tur hian i ti mai teh ang. Ka thinlungah hianin Pa hianin i min pawl a, Ka thu chhun han khat hi boral ai chuan lei leh van ka ti boral ang titu Pathian hian hemi Bible chhung thu tan tlat tura min tih tawh vang hianin i Sabbath a kawm hnuah pawh hian bat leh chhawngah te hianin Pathian hian min dah chho a kei chu a ka nihna ngah hian ka ni reng thei lo nih chu. Ka awmna ngaiah hian dik ber nia ka hriat UPC pawh kha ih ka chhuahsan tawh lo ang, hetah hi chuanin ka ka lu ka phum ang ka tih pan pan peng nuai khat pawhin min UPC tanga chhuak tur hian min sawm se ka chhuak lo ang hei tluka ih thuthlung dik hi awm lo tih a intiam pan pan kha ka nia eh ka inte ber chu umm Abrahama leh Sari chungchang te kha ka ngaihtuah thin a, ih Sari khanin Hagari te nufa kha a hnawt chhuak a hnawh chhuah khanin ih Abrahama khanin e khai a theih lo reng reng ih Ismael-a pawh hi ka thai ka thai be piang ve tho a nia, nanga hnuah nanga hnawh chhuah thei a ni lo kha a ti ve a Abrahama khan. Mahse Abrahama-in lal zawk kha lo la awm reng a, Abraham, i nupui sari thu ang khan ti rawh, thuthlung fa kha thuthlung lo fa khan ro luahpui dawn si lo a, Hagari te nufa kha thlalerah hnawt chhuak rawh, Titu kha Abrahama-in lal zawk kha lo la em a lo la awm reng a ni tih te hi ka zuk ngaihtuah a, keimah pawh kha UPC a awm tum intiam pan pan a kha UPC ka ensan tawh chhuak rawh ti theitu kha a lo la awm ta fo mai a, tiang chuanin ka lo chhuak ta zel ta, tunah pawh hian i Hagari leh Sari chungchanga i thuthlung lo fa chu thuthlung fa chuan ro luahpui dawn si lo va. Tih kha tunah hian he kan Zentel thuthlung rinna avanga khawngaihna chhandamna thuthlung hi chu siam chawp a nia. USA tanga an rawn din chawp an siam chawp kha a nih avang hianin hei hi chu thla lera hnawh chhuah tur a ni. Pa hian a rawn ti tawp mai ni keimah hianin. Hung reng reng ka pa vana mi phun lo chu pawh dawh a ni ang a ti avangin. Tuna he kan kohhran ho hrim hrima hi a baptisma ti dik pawh ti dik lo pawh a enga pawh kha USA atanga kohhran phun vek a nih avang hianin pa phun kha a awm lo ta. Roman kohhran atanga rawn peng darh vek Kohhran kha a ni ta, a eng mai pawh hi Roman atanga peng chhuak vek hi kan ni hlawm hrim hrim ta. Chu chu ih pa phun ni lo, Roman Catholic phun atanga rawn Protestant kan tih rawn chhuak sap ho ina an lo protest atanga Kohhran hi rawn phun chawp a nia Mizoram hrim hrim Kohhran hi chu. Chuvang chuanin kung reng reng pa vana mi phun lo chu pawh dawh tur a nih tlat avang hianin a pawh dawh zingah hian kan tel hi a hlauhawm si a, kan tel lohna tur atan hian theih tawpin thahnem ngaiin ih nangma channel hmang hianin ih kan han au ta kha a ni a. Chuvang chuanin uluk deuh hianin min lo ngaihthlak sak te pawh hi kan duh em em a, chuan he baptisma ah pawh hianin kan sawi tawh ang khan kan tih dan hi a in ang lo fur mai a, phum te, thlawr te ih theh em hi chu awm lo a, a then chuanin baptisma ngai lo ih lo tih te pawh hi kan awm tho a. Chutiang ang kohhran ho chu khawi tang ang lo piang nge maw ni teh reng le kan tih chuanin USA atanga Protestant kohhran dodal, Roman Catholic dodal ho zawng zawng i rawn phun kohhran vek kha a ni a. Chu kohhran chu i Lalpa duhdan anga kan kal lo vang hi kei chuan ka ti tawp a. Zorama sualsualna rapthlak zia Natna hrit hlauhawm tam zia kan sual dan em em te hi Pathian nung bia kan ni thei lo ka ti tawp mai ni. Pathian nung bia leh he khawvel lei leh van siamtu duh dan anga kohhran ho hi a hrang hrang pawn lo awm ta pawh ni ila kal chu ni ila Mizoramah hian ti em em hian drugs te pawh hluar lo anga, HIV te pawh hluar lo anga, cancer te pawh hi hluar lo anga, ih milem be sakhua te hi keini ang em em hi an awm loh zia chu kan sawi hlei hlui tawh a. Mizoram mihring tlem te ah pawh India ramah a chhe lamah hian kan lar ber a, heti chung hianin kan la chapo em em a. Jose ziakah chuan Ephraim-a chu mi chapo tak, mi luhlul tak, hnam dang zingah a intel a intel a bawng la hur tak ang a ni, a lo ti a ni. Chuvangin kan nunpei a le lo em em a, hnam dang inpei dan leh hnam dang tih dan copy reng reng hianin ih kan tlan nasa em em a, chu chuanin kan nunpei kan hmang zalen lutuk a, kan zalenna te kan hmang thiam lo a, hmeichhia mipatna te a hluar em Em a, HIV ni se India rama vei tam ber kan nia, cancer ni se kan ni bawk a, eiruk ni se kan sorkar hmasa te phei kha chu an hming hi chhe em em a ni, eiruk chungchangah te pawh hian kan officer te pawh an hming a chhia a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian kan baptisma chan dan hrim hrim ho pawh hi a dik lo a ni, kei chuan ka ti tawp mai ni. He UPC te pawh hi ka pian tharna chu ni. Mahse, ka baptisma chan dan leh UPC chan dan pawh kei chuan a in ang lo ka ti tawp a nih chu maw? An ni chuanin innei tur te inphum phat rawh se, Synod leh UPC nei dawn chuan inhnim rawh se, a nih loh pawn an pawl member an rawn luh dawn ten inhnim rawh se an ti zel a ni. Bible hian baptisma a duh dan chu amah ring a. Tirhkoh te thil tih bung hnih chang 38 a baptisma rawn sawi pawh khan Petera khan Israel faten an lo nei chiah an lo ngai an lo khen beh khanin Petera khanin Pentecost ni khanin in khen beh kha in lal Messia nih kha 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 Pathian in lal leh chhandamtu ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tin hre mawlh rawh se tih khan an thinlung ah chhun ang an lo ni a a tia Bible chuan Israel ho khan har an han harh chhuak a, kan an lal a ni an khen ve tih Petera'n an hrilh a, an harh chhuah chiah khanin Petera kha mang ang takin an bel a, chuti nih chuanin unau teu engtin nge kan tih tak ang an ti a, chuanin Petera khanin in sual te sim ula a ti a ni. Tawng tawng inhnim ngawt tur pawh a ni lo, nupa innei dawna inhnim tur pawh a ni lo, pawl lova luh dawna inhnim tur pawh a ni lo, sual sim, sual kan sim khan a ngaihdam lehna kha la ngai ta a, tunah hianin ka fapa chu velah tang a. Ka va bel khan a belna pawisa ka tlan chhuahna tur sum kha a ngai ang khanin a ring a, baptisma chang chu chhandamin an awm ang a tih piah lam hma hianin sual sim a ngai. Sual sim a ngai a ni. In sual te sim ula a tih kha eng sual nge an neih kha mite khanin an lal Mesia Kraws a an khen beh kha. Hei hi chu kan lal a ni lo, kan duh lo he pa hi chu suam hmang te Lalpa Baraba kha min chhuah sak rawh an tia an thlang a, an thlang dik lo a ni. Chuvang chuanin khami an thlan dik lo tak an lal an then beh tak kha a ni, in sual sim ula a tih chu. Chuvang chuanin vawiinniah hian keini pawh eng sual nge kan sim tur? Heng nula tlangval tih vel te hi chu sual te set a nia. Vawiinnia kan sual kan sim tur ber chu thuthlung dik loa kan kal. Ama chawlhni Sabbath kan duh lo a, Sabbath aiin Sunday, Nimroda chawlhni, Genesis bung hnih chang sawm a mi, Nimroda, Babel in sang satu chawlhni an ni biakna ni kha. Roman in chawlhni ah an rawn puang a, Sabbath aiah Sunday an rawn tung tho a, Roman Father pawn a sawi mawlh mawlh a, hei phone ah te pawh tunah pawh hian kan call reng a. He mi Sunday hi chu keimahni thil tih theihna in Pathian chawlhni Sabbath thlak thlengtu chu keimahni hi kan ni a ti mawlh mawlh reng a ni Roman Bishop pawh hianin. Chu mi Bible a Pathian chawlhni Sabbath thlak thlengtu Roman Catholic kan zui a. Isua pian ni ni miah lo Tamusa pian cham te min lawm tir a, Pathian kum thar ni miah lo Janusa pian cham kum thar te min lawm tir a, heng hi ni Pathian a huat em em chu. Chu chu lo vawinia hian kan sual kan sim tur lian ber chu Pathian thu dik angin kal ila kan ramah hianin HIV te hurna te hi heti em em hian a hluarin kei chu ka ring lo. Pathian duh lo zawng Pathian huat zawng ber Israel faten Baraba an thlan ang leh Pilatan Kaisara thian nih loh a hlauh lutuk avanga mi thianghlim sualna neih lo kha in tih tin ti rawh u tia a pek tak a kha a ni. Vawiin nia Zoram tluk chhiatna chiah pawh hi Israel fate tluk chhiatna char charah khan tunah hian kan la tang tlat mai ni. Mahse, mahse hi kan ti zel a, han sawi la mahse, mahse Isua Krista ka rin phawt chuan eng ni pawh hi pawi lo. Amah ah hianin kei chu ka in baptist a, amah ah hian ka innghat hi kan ti zung zung a. Kan duh, keimahni duh thua vanram kai thei emaw hi kan intia. Keimahni rilru rilrem zawnga kan kal hian vanram kai turah hian kan inngai tawp ni ber hian a lang a. Bible-ah chuanin kan Lal Messiah chuan chian a tia, Ka thur hi a zawmtu chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin a ni, a ti a ni. Chuvangin a thur hria kan zawm hi a pawimawh a. A thu kan hriat a kan zawm hian ama hnenah kan chawl dawn. A ringa baptisma chang chu a tia, amah kan rin avanga baptisma hi chang tur kan nia. Chuvangin Veinia hian kan to bul kan zirna bul hi a dik thei lo hrim hrim avang hianin kan chawlhni atang hian a dik tawh lo hrim hrim a ni. Eng anga hnimphum dik pawh hi ti ila, hei kohhran thenkhat chuanin ih keini hi kan dik ber, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming ah chuan baptis ula tia lawm, Isua hminga kan inhnim hian kan dik ber, keini tiang ti lo hi chu vanram an kai lo ang ti lawl lawl te pawh hi kan awm a chu. Ka awmna kohhran ber pawh chu ni a, chuvang chuanin chuvang chuanin vawiinni ah hianin bul kan chan that hi a ngai tawp mai ni chu tirhkoh Paula chuan khawvel AOB te ti tawh lovin puithin lam i pan ang u tih ang mai hianin keini chu sap ho ina min rawn phun chak ang char Chu khan kan awm a, insiam that leh leh a, han inbih ngun pawh hi kan tum chuang lo a. Chuvang chuanin vawiinniah hianin insiam thar hi kan ngai a, tunah hian insiam thar hi kan ngai a, hun hi tlem tawh ropui sia, sakawr sen tramah hianin khawvel hi Pathian hian dah lut tawh si a. Sakawr sen ṭam a zawh phei chuanin Zentel te ni hi a kin ang a, sakawr dum sakawr dum ṭamah khanin kan ding tawh dawn si a. Chuvangin hun tam hi kan neih tawh lo ni, mihring sual sual dan te hi a rat thlak tawh si a. Bible ah chuanin sualna tihpun a ni ang a tia, sualna hi Pathian a tipung tawp a. I keinin sualna pung lo turin tawngtai tawngtai mai la, khawvela roreltu berin a tihpun tlat chuan tih ngaihna a awm si lo a. Chuvang chuanin i kan sual te sim a, ama lama kan hawi chuan thim thuah hnih pawh hi a thu taka kan inleh ngam chuan thim thuah hnih pawh hi a duh chuan a thlen tir lo thei a ni. Ninevi khaw ropui takah pawh khan Jona khanin Sim ro in sim lo chuan Lalpan Ninevi hi hal dawn a ni tih khanin Ninevi lal ber khanin a sim tlat mai ni. A sim tlat mai chu tichuanin Kai puan a sin a vaivut a invur a, a kawr a pawt thler a, mipui zawng zawng khan pa hnenah sual ngaihdamna an dil avang khan Ninevi kha Pathianin hal lo ta a. Tunah pawh hian kan kohhran hruaitute zawng zawng hianin e kan lo ti dik lo a ni. E Nimrod-a chawlhni ni biakna ni ah Constantine-a zirtirna ah kan lo kal a. Chuvangin heng zawng zawng hi simin pa la mai kir ang u khai, pa thu dik, pa chawlhni, pa la he khawvela a lo pianna ni leh a thih ni dik tak te hi ho u i zawng chhuak ang u tah hian i kal ang u. Kan pastor leh a kan evangelist zawng zawng te hian hei hi au chhuahpui thei se chu Pu Chhawna ten thim thuah hnih an tih pawh hi a thleng lo thei ang tih hi kei chuan ka ring tawp mai ni. Chuvangin vawiin hian kan thinlung te hi khauh chiah a han sawi hlek ila a chu ti lo a kha ti lo ti hianin kan tawng chak hlawm ropui mai si a. Kan pastor te pawh hian Bible an nei a, Sap tawng an thiam a, Greek tawng an thiam a, Latin te pawh an zir vek tawh ang ka ring, an thiamna a sang tawh. English Bible atang ringawt pawh hianin a dik lo hi tam lutuk a kan Mizo Bible ah hianin. Chuvang chuanin kan hei enge Pu Biaksiama lah hi Bible hi letling ve a, a dik zawk a dik zawk hi ka letling a tia. Chawlhni chawlhni tih te hi Sabbath Sabbath tiin a letling a, Sabbath hi tunah pawh Israel Mizote Israel hnam kan ni ka hre chiang lutuk a tia. Mahse hre chiang lutuk a nih chuanin Israel Ephraim nih a hriat chian lutuk chuanin Israel Ephraim chawlhni chu eng nge Tih te pawh kha ngaihtuah ve a tum leh chuang lo. Chutiang chuanin kan thil han hmuh ve pawh hi kan hmu tawng tham tlat zel a, a chan ve hian kan tawp tlat a. Israel hnam nih inhriat ringawt hi pa lawmna a ni lo va, pa lawmna ber chu ka thu hria zawmtu hi mifing a ti a ni. Chuvangin Pathian ngaih a mifing kan nih dawn chuan A thupek kan zawm hi pa hian a duh ber avang hianin keini chuanin Bible-a dik nia kan hriat hi kan rawn chang kan chan chang chang zel a. Chuvangin he baptisma-ah pawh hianin kan sual kha sim hmasak phawt a ngai ni, inhnim ringawt lam kha a ni lo, a Isua hming tih dik lam ringawt pawh a ni lo. He baptisma kan chan hmaa kan tih tur dik taka chu sual sim phawt a ngai. In sual te sim ula a tia ni Petera khanin sual sim si lo in hnim tih vel te hi chu eng tih na mah a ni lo tui hianin engmah min pe thei lo kan tui hal ti reh tu leh kan chawchhumna leh kan inbualna atana Pathian min pek a nia he tui hi chuanin sual simna min pe thei lo a a pe thei tu zawk chu tui siamtu Elohim-a kan tih thin a kha a ni a chumi ringa Baptisma changa kan sual te sima sual ngaihdamna tura baptisma hi chu i Israel te Pathian hian Pentecost ni kohhran hmasa berah khanin Petera hmangin a rawn sawi chhuak ta a. Chutichuan amah ringa baptisma chang te chan tur chu thlangah pawh khan a sawi a. Thlarau Thlarau Thianghlim pek tiam hi in hmu ang a tia ni. Thlarau Thianghlim in pek min tiam chu Thlarau chhandamna leh taksa tlanna thil pahnih kha Pa hian pek min tiam ta a. Thlarau chhandamna piah lama tuna keinin kan rawn sawi ber pakhat hi chu taksa tlanna sin thuah pawlana tih kha a ni a. Kan sin kan lo sin thuah lo a nih pawhin thlarau chhandamna kha chu i bel chhunga sa a ni. Kan tia ni Lalpa thudik kengtute hnenah hi chuan mahse tuna. Taksa tlanna kan han sawi hi chu Pathianin voh bik te, a duhsak bik te, hemi taksa tlanna chang tura a lo thlan a lo koh bik te kha i kan awm leh zel dawn avang khan chung awm leh zel a te chu Pathianin zawn chhuah hi duh tawh avangin tihianin kan rawn au chhuak pawp pawp phak a ni a. Chuan baptisma chu sawi zo ta ila a thlang kha Lut thla leh ta ila, a ringa baptisma chang chu chhan damin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang, a ti ta a. Isua sim si lo a inhnim kha chu thiam lo chang tur an ni ta hrim hrim a nih chu. Ring si lo a inhnim ho kha chu thiam lo an chang ang, a ti a ni tu hian. A ringa amah ringa sual sima sual ngaihdamna changte chu chhan damin an awm ang a, Ring amah ring si lo in tawngpawng pawh hnim ve ringawt a hnim a kha lo dik pawh ni se, tawngpawng pawh in hnim pawl dan anga doctrine anga kalpui chi ni lo a hei hi chu. Chuvangin pawl doctrine anga lo kalpui tu te pawh khan an ti dik dawn chuang lo in hnim kha chhandamna a ni miah lo a, tui khan chhandamna pe bawk lo a hla pawhin tui zawng zawng in ka sualna a tleng thei lo. Ram tam tak thisenin min tlan thei hek lo, a ti a ni. Chuvangin tui hian sual ngaihdamna min pe ni lova, i tui hian sual ngaihdamna min pe se chu Hindu te hi keini aiaiin luipui an awm a, an inhnim ngun daih zawk a, inhnim ringawt leh tui hi sawi mawi vak chi a ni lo a, tui hi chu Pathian hmanrua a ni ve mai a, lo kan vah dawn hian hreipui hi kan ken loh chuan lo kan vat thei lo ang kha a ni a, Pathian hmanrua chu tui a ni a, inhnim pawh kha a phuma awm entirna mai kha a ni a. Kan inphuma kan inhnim hma khanin kan khual kha kan sim phawt kha i Pathian min duhna chu a lo ni ta a ni. Chuan a thlang lehah hian a ringa baptisma chang Pathian ring chunga sual sima baptisma changtute chhinchhiahna kha a thlangah hian a awm ta a ni. Chu chu keini I inhlim ho hian a bik takin kan ti teh ang. Inhlim ho hian a thlanga ringtu chhinchhiahna tih ho hi kan nei teh reng em tih kha i kan eng nge kha kha kan ngaihtuah ngai ta a. Tin, heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang a tia ni. Eng chhinchhiahna kha nge ringtute zui zel tur chu ka hmingin ramhuaite an hnawt chhuak ang. Tawng thar tein an tawng ang a, rul te kutin an la ang a, a ti a ni. Rul hi kutin kan la thei em aw? A ring a baptisma chang inti te inhnim ho hian tih te pawh kha kan rawn rawn sawi kha dawn ta zel ta ila. Ka hmingin ramhuai an hnawt chhuak ang, a ti a. Inhnim ho hi ramhuai hnawt chhuak thei hi kan awm Lo mai theih a kei Mizoramah hianin ramhuai han hnawt chhuak thei deuh ber nia ka hriat chu Cedric-a hi an sawi thin a, hei hianin ramhuai hi hnawt chhuak tak tak em chu ka hre miah lo a, chuvang chuanin ramhuai hnawh chhuah theihna kha a ringa baptisma changte kha chuanin neih tura Bible hian a sawi nia, chu chu Kei pawh hianin tun thleng hian kei chu ramhuai pa hi ka la hmu lo hrim hrim a, mahni pawh mi pakhatin min zawt a, anih leh vawikhat tal hi ramhuai i hnawt chhuak tawh em min tia, a ramhuai pai pawh ka la hmu lo hrim hrim a, a hnaw hnawh chhuah lo tur pawhin ramhuai pai kha ka la hmu tlat lo a, ka la hnawt chhuak lo, hnawh chhuah tur pawh ka hmu lo kha ka tia a ni. Chuanin ramhuai an hnawt chhuak ang A tia, Tawng thar tein an tawng ang, a tia ni. Tunah hian Bible-in tawng thar a tih hi enge aw ni ang? Heng kan tawng hriat loh hi tawng thar a ni dawn em mi? Han ti ta ila, tawng thar tein an tawng ang a tia, tawng hriat loh te lah hi a hrilhfiahna point kan nei hlawm mang si lo, kan riat mai mai a. Biring barang hi kan ti vel mai mai ni te hian ka hria tirhkoh Paula chuan tawng tawng hriat loh kan han tih te pawh hi umm a hmangtu kha chuanin a awmzia hre tur a ni. Pathian nena an inkar thuruk sawina a ni, kan inkar a thuruk sawina a ni a ti sia. Tawng hriat loh tih hmang ho pawh hianin an thil sawi hi an hria em Pathian nen An inbiakna enge an hria em tih hi zawt ta ila i sawi theih nalh nalh hi chu an tam hi ka ring lem lo a. Mahse tai chuan tawng hriat loh a ti lo a, tawng thar in an tawng anga a ti a ni. Vawinia hian enge tawng thar chu Hei kan han sawi dawn ta ila tunah hianin nichin khan Kohhran hemi Zentel Kohhran chungchang kha kan sawi vak tawh a ni. Zentel Kohhran dik loh zia te eh Protestant kan kal dan dik loh te kan Baptisma chan dan dik loh te kha kan sawi ta a. Tuna kan rawn sawi tur hi chu tawng thar tein an tawng ang a tih vangin thupuan bung 14 ah chuanin an hla sak ang kha tuman an sa thei lo a ti a ni. Khami tawng thar ho hla sak ang kha tuman an sa thei lo a ti a ni. Chuvangin vawiin nia keinin tawng thar kan tih hi mi tuna kan kohhran ho i ti mai teh ang. Kan hmuh theih kohhran Zentel kohhran ho hi chuanin kan dawp chinin a duh lo an ti tlat zel mai ni keinin tuna kan thu han sawi tur hi chu kan dawp chinin a kalh Vawinia hian ngatinge Bible hi kan dawp thin hian a kalh tlat le ka tia nih chu taksa tlanna han ti dek dek ila kan dawp thinin a kalh Hang kha chu kan biakinah sawi kan phal lo hin ti tlat zel a tirhkoh pawla hi pawla pawla kan tirhkoh hi kan ti dum bawk sia. Tirhkoh pawla'n taksa tlanna nghakin kan rum a ni a tih lai hi han sawi dawn ila kan thurin a kalh kan thurin a pawm lo. Chutiang khatiang kan biakinah chutiang sawi thiang lo. Kan ti leh tlat zel bawk si lai te hi tirhkoh pawla pawh hi kan tirhkoh a ni lo niang a te ka tia nih chu. Tirhkoh pawla kha chuanin Sabbath ni ah khan a inkhawm pui thin bawk sia te hi ka tia nih chu. Bible chawlhni hrim hrim hi chu Sunday hi awm lo Sabbath vek a nia. Chu chu tirhkoh pawl pawh hi rawn nung leh ta ang se chuanin Taksa tlanna thu te hi a rawn sawi ang a, Sabbath te kha a rawn hmang ve dawn bawk sia. Zentel Kohhran ho biakinah hi chuanin tirhkoh pawl a pawi kan va ruai thei awm lo mai aw ka tia ni. Umm, a dik khawp mai. Nia, kan Lal Isua pawh hi Sabbath lal ka ni ti bawk sia. Marka bung hniah khanin Sabbath lal ka ni e. Sabbath hi mihringte chawlhni atana siam a ni a, a ti duai duai bawk chiah. Rawn tho leh pawh ni se langin Sabbath hi rawn tlang aupui ngei nga Sabbath lal a nih tlat avangin Pu Zoramthanga pawh hi mnf a nih chuan mnf lo kha chuanin a lo kal pawh hianin an bawr ngai lo reng reng a nih chu mawle. Chuvangin kan lal Isua kan tih pawh hi Isua hi Pathian dik tak a nih chuanin rawn tho leh pawh ni se, Sabbath a rawn ser ang a, a taksa tlanna thu te kha rawn sawi nih phei chuanin kan lo pawm dawn lo, kan biakin ang hian kan ruai dawn lo ni tih hi chiang a ni. Chuvangin tawng thar tein an tawng ang a, a tia keini tawng hi chu Zente Kohhran tan chuan tawng hriat lo ni tawp ta a nih chu. A ngaihna hi He i Zente Kohhran tan chuan a ngaihna hi awm lo, a hriat pawh hi in hrethiam lo. Taksa tlanna awmzia hi in hrethiam thei lo hrim hrim a nih chu. Taksa tlanna chu taksa thlarau rilru a puma chhandamna, he kan taksa marphu hi chawl lo va, Pathian ram luh tlangna a ni tawp mai a taksa tlanna chu. Chu mar chu marphu chawl lo a taksa tlanna a kan luh theihna tur atanah chuan Lal thuthlung famkim hi i vawiinniah hian chu kohhran thar chu phun a ngai a ni kan tia ni keini chuanin chu kohhran thar chu chhawnan kan ramah thim thuah hni a lo thleng a, e ṭek khamphei leh ṭek ngil a lo tla a mupuiin hma a hruai a, chu mupuiin hma a hruai a a humhim te chu mi tlem te an lo ni a, ruai chu thawl takin an lo kil a. Kan ram mihring zat chu khawvar arsi ang an nih a lo tih kha tunah hian kan hma bakah awm e kan ti avang hian thimthuah nih hi hei phone ah nangma channel ah pawh hian an sawi teuh ang thimthuah nih lo thleng dawn lo thleng dawn inpe ang u lir a nghing dawn a chutiang khatiang inpe ang inpe ang tih hi chuan au sup sup ang mahse inpei dan tur kha hriat a ngai lawm mawle. Inpe inpe ang tih ringawt khan kan thu tak anga kan tawngtai tawp dawn em ni? I eng eng tia inpeih tur nge tih kha vawiinniah hianin kan inzirtir hlawm mang si lo lai hi hahthlak ka tia. Chuvangin thim thuah ni laka i marphu chawl lo a, silai mu pawn a ngam loh, atom bomb leh nuclear pawn a ngam loh tur Pathian thu hi a awm a. Chu mi Pathian thu neitu Daniela, Mesak, Abednego, Sadraka te ho kha chu Sakei bak nei pawn a ngam lo a, meipui let sarih tuah sat pawn a ngam lo, mei rim pawh an nam lo ni. Chuvangin chu thim thuah hnih lo kal silai maw leh tawm bawm nuclear rawn sur tur laka kan lo him theihna tur thu kha vawinia hianin keini chuan kan sawi ber a kha nia, kan tum ber pawh a ni ta a nih chu. Chu mi humhima kan awm theihna tur chuanin Sabbath kha kan han sawi ta. A ringa baptisma chang, baptisma chan dan dik kha kan han sawi ta bawk a. Chuanin tawng thara kan tawng theihna tur chuan Lal thuthlung famkim kha a lo ngai ta a. Tunah Sun, Sabbath aiah Sunday, Roman Catholic ina an lo tih hi Keini chuanin mark chhia kan pe a dik lo, mihring phuah chawp Nimrod a ni biakna ni a nih avangin a he mi Sunday tawpna tur chu Nimrod a a ti chhuak tu pa kha mi ah bak khanin i tawpna hi awm dawn lo, pa hnen hi kan thleng dawn lo a, Babel insang satu Pathian huat em em Nimrod a zirtirna a nih vangin thlarau chhandamna pawh hi keini chuan kan chan thei hi kan han ring lo tawp. Ringawt mai ni. A chhan chu lei leh van siamtu chawlhni a nih loh vangin Nimrod a siam chu a nih vang khan Ezekiel a bung 20 chang 20 a te pawh khanin Israel upa 25 te chuan Lalpa maicham hnuchhanin khawchhak lama ni chu zuk lo bia a, Heng ho chungah hian ka thinrimna mit lo ang, a ti a ni, Pa Elohim-a khan. Chuvangin vawiin nia, eng ang ramhuai pawh hmet chhuak ila, eng ang pastor, tirhkoh, evangelist, kohhran upa tha lutuk dawt pawh sawi ngai lo pawh ni mai langin, Nimrod-a chawlhni kan hman chung hi chuanin Pa hianin i chatuan hrem hmunah hian min paih ang, kan ti tawp mai nih chu. Chuti chuanin tawng tharin an tawng ang, taksa tlanna Lalram thar hi tawng thar a ni ta a ni. Thlarau chhandamna zentel vana khita lawn chhoh kan tum tlat leh nghal a, mu angin thlain kan thlawk ang, Sakawlh Lalram a rawn thlen hmain a mi thianghlim te min lawr vek ang te kan tia kan zirtirna hi a ho em em a ni. Lalpan mi thianghlim te seng chho vek tawh chuanin Sakawlhin tu nge A rawn do tawh ang, amah leh amah in do a nih ngawt loh te chuan a mi thianghlim te min lawr vek ang a, chutah sakawlh a rawn ding chhuak ang tih ten kan inzirtir a, sakawlh hi hlau suh u, hlau suh u, mi thianghlim lawr zawl awm sakawlh a rawn lal dawn te kan intiah kan inzirtir na i hahthlak em em a ni. Chuti chuanin tawng tharin an tawng ang a, a ti a. Vawinia hian taksa tlanna Lalram thar thuthlung famkim, Sabbath leh kut chawlhni te a kut lampang kha chu kan va kal hman dawn lo zawin tan chuanin Sabbath Sabbath leh kut chawlhni te vawiin nia Bible a awm kan duh si loh he mi avang hianin marphu chawlh hian Pa kaihhruaina kan kal thei ni kan tia ni keini chuanin Pa kaihhruaina dik tak Lalthuthlung famkima kan awm chuan Psalm 91 ah khan engtin nge tih i thu tak hi ka tan chuan phawte leh phawlian a ni a, zana thil thlak lo kal thin chu i hlau lo ang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lo ang. Chumi niah chuan i dingah sing an tlung a, i veiah sang an tlu ang a, i mitin i hmu reng ang a, nang chu hnaih lo ang che, a tia Psalm 91 ah khanin. Chuvangin a thu tak, Pathian thu tak hi ka tan chuan phawte leh phawlian a ni, a tia ni Psalm ziaktu chuanin. Chuvangin chu mi phaw chu ni keini chuanin kan zawrh ber a chu. Lalpa thuthlung famkim hi Pathian Enge indona ṭek kham phei ṭek ngil a tawm bawm lo sur tur lakah chuanin phawte leh phawlian a neih hi kan duh a, theih tawpin i Lalthuthlung hi kan rawn ṭan ta a, ṭawng tharin an ṭawng ang a, chumi hnuah chuan engtin nge tih rul kutin an la ang a tia ni. Rul kutin an la ang, he rul a tih hi keinin chawngkawr hetiang khatiang kan tih hi ni tho mahse a thil tum tak chu Evi leh Adama thlemtu rul khami rul zirtirna dik lo Adama bawhchhiatna lei vai vuta kirna he thihna an chhia hi a sawina a ni kan tia ni. Rul kutin an la ang a a tia ni. Chu mi thihna chu he Lalthuthlung kan zawm leh kan pawm hian chu Adama bawhchhiatna lei vaivuta kirna mar thu chawrhna hi a hneh a ni, a ngam a ni. Chumi lakah chuanin kan him dawn a ni. Tih kha kan pawm a ni tawp mai ni rul kuta lak hi chu vai pawn an la thei lawm tiang te chu Mizoramah pawh hei rul chanchin zirtute chuanin chawngkawr lian pui pui pawh an control a an duh duhin an ti thei. Hetiang rul pangngai kuta lak lam hi a ni lo a heta sawi hi chu Evi leh Dama thlemtu kha rul a tih tlat avangin khami thlemna kha Adama leh Evi khanin an lo zawm tak avangin Pa Elohima khanin i a hnawt chhuak a, Eden huan atangin hnawt chhuak a, Adama hnenah lei lei atanga lak chhuai nia lei a kir ang a ti avangin vawinia hian kan thi ta pawp pawp a ni. A Sabbath te chu thuthlung hlui dan alawm, kan tia thuthlung hlui pek ṭal hi kan tum a, Pathian ram sawma pakhat thuthlung hlui ami lah hi thuthlung hlui mi an kan ti leh phal lo a, Thahnem ngai em em in in tinah lawh thawh eng nge in zat kan sem a kan khawn leh ang lei bawk sia. Thuthlung li hi awm sia chuanin lei tanga lak chuai nia lei kir ang he kan mar phu chawl lo kan thih te pawh hi awm tawh awm lo tak a nia. Mahse a zual tawlh tawlh a kan thihnem tawlh tawlh a kan piang tam tawlh tawlh a kan thihnem tawlh tawlh a he thim chhuah nih lo kal hunah phei chuanin Lalpa thuthlung phaw a neitute chauh kha an him tawh dawn a phaw nei lo zawng zawng kha chu thih rem vek na a ni tawh dawn hle nge thim chhuah nih lo kal hunah phei chuanin Lalpa ruai kiltute pawh an thawl lutuk a tih kha Pu Chhawna'n Chumi laka himna thuthlung chu nia keini chuan tuna kan sawi hi. He thim thuah hnih mai pawh ni lo, tunah cancer a eng natna hrik tam tak a awm, kan thihna zawng zawng natna hrik phei chu doctor pawh hian hriat pawh an hre seng tawh lo a ni. Chutiang khawp chuanin thihna a tam a, heng zawng zawng laka himna a ni nghal bawk ta a, chatuan thihna laka himna a ni bawk ta a, tuna kan Lalthuthlung rawn zawrh hi chu chumi neitu tura Lalpa ko te hi vawiin ni thleng hianin phone ah te min rawn bia a, nangmah kal tlang hianin i lawmawm pawh hi ka ti a, ka thinlung hi a hlim em em a ni vawiin ni ah te pawh aw ka pa ka va han lawm tak em ka tia mi pakhat mek pawh kha Lalpan i rawn chhan dam se kan tan kha chuanin a hlawk Lutuk a chuvangin ka lawm ngawih ngawih a ni tih kha kan zep leh ta a, chuan rul kutin an la ang tih chu thihna kal tlangna mar phu chawl lo va, thihna kal tlangna mi ka bung thumah chuan Zion fanu lalna a tia, aw nang rawn rual kulh Zion fanu lalna tlang a ni a lo thleng ang i hnenah lalna hmasa chu a ti a ni. Lalna hmasa hi he kan ramah hian Lalpan buatsaih a duh a, chu chu kum thum leh a chan ve i kan chen dawn a, chi te i kan la inthlah leh dawn a nih chu mawle. Awi intlem dawn lutuk Sabbath ho te chu a chutiang khatiang intlem dawn e mai. Pathian hianin tlemah hian a buai lo a, mahse taksa tlanna zaiawn fanu lalna kha chuanin nausen mahni dam chhung hmang tling tla lo an awm lo ang a ti tawp tawh mai ni, thihna awm tawh dawn tlat lo alawm. Chi te kan la inthlah dawn bawk sia kum sang Lalram thlen hma khan maw? Chuvang chuanin chu mi hun a tel ve tur chuan kai chhan hi kan sawm a ni, thainem ngawi takin kai chhan hi kan sawm tawp mai ni. Chuanin bulte kutin an la ang tih zawh chuanin thihna tur eng pawh in mah sela engmah an tih lo vang a ti leh ta a ni. Thihna tur chu thihna kha a awm tawh dawn, thihna khan a kal ka len tawh dawn. Khami lal thuthlung vuantu leh lal duh dan anga kal te kha chu thihna hian min kal ka hlen tawp dawn a nih chu. Thihna tur pawhin che engmah tih lo ang a tih chu thihna zawng zawng hianin a kal ka hlen dawn tihna ang a nih chu. Mei alah pawh kan thi dawn lo, mei alah pawh eng nge Nebuchadnezzar-a'n ama lim be duh lo tute rawtuina meipui pawh kha a let sarin han tuah sa leh ro a tia, a let sarin an han tuah sat leh pawh khanin an kut an hnung thlir a chu thei miah loin mei an paih lut a, mahse an sam zai pawh kha mei rim a nam lo tih kha a ni tlat mai ni. Chuvangin Pathian thil tih theihna hi ngatinge kan rin ngam loh? Mahni chauh pawh Daniel-a khan sakei bak nei puk a hlauh miah lo kha. Lalber khanin Daniel-a Pathian be leh leh sakei bak nei puk a paih tur tih order an siam ve thawt thawt a, siamtu pa kha nih kha mang ang zawk chu. Chuvangin Nimrod-a ten tui an la mang ang dawn mei mei alh an pal tauh ni ah chuan maw? Chuvangin Nimrod-a zirtirna ni biakna ta hi chu saltang chhuahna chhuah tawp tur, chhuah mai tur, nakinah a ti ngai lo, chhuah tawp mai tur hi ni tawp mai ni. Nimrod-a chhinchhiahna ania ni biakna Sunday te hi chu. Ta hian kan thleng dawn lo, hemi ramhuai pawh lo hnawt chhuakin engkim pawh lo ti ila Mathai ziakah khan a sawi vek a nih kha. I hmingin ramhuai kan hnawt chhuak tia chhuah chhuah tu tur te kha chu sawi pawh ngai lo, kan hre hlei hlui tawh. Chuvang chuanin thihna tur pawhin mahsela engmah an ti lo ang a ti tawp mai ni. Thihna engmah hi min ngam tur a awm lo, lal thuthung a kan awm chuan ama thuthung kha amah a awm a, amah leh a thuthung hi a lak hran theih lo va, chuanin Sabbath kha kan tla zep lawk vawiin ni ah mi pakhatin min rawn phone a, Sabbath awmzia kha ka duh a in la sawi fiah fel fai lo a tih vangin kan zep leh zuai ange. He Sabbath hi a hlim thla a tul lo ti pawl hi an tam a, hlimthla mai mai engmah a ni lo an ti a ni. A nih hle hlimthla a kan chen a hlimthla a awm hma hian kan va la thih phawt lo chuanin Sabbath tak Lalramah khanin kan va lut thei lo nih chu. Sabbath tak hi lawm sawi tur an ti a, Sabbath tak tak a nia kan sawi hi a lem hi kan sawi lo ni. Lei leh van siamtu ni sarih nia kut hnathawh chawltu kha A lem a nia mi ka ti duh ni. Lei leh van siamtu ni tui awm rawh se, ni awm rawh se, a hnim rawn ṭo rawh se titu khanin ni sarih ni kha a chawl a mal a sawm a ti a nia. Chumi siamtu chu a lem a nih loh chuanin vawinia hian calendar te an rawn sawi ṭhenin tuna kan calendar hman hi a dik lo, hei hi ni lo. He mi calendar hi a ni lo. Lalpan lei leh van a siam lai khan calendar pawh la awm hlei nem tih tan te khan an rawn chang a khang ho kha kan chhang ta ni tho ta se. Lei leh van siam lai khanin calendar chu awm lo ve. Mahse khawvelah mihring ten rawn chhung zel a Pathian an rilru ah khan hna a thawk a niang chu ti mai la. Keini te chu a hmawr tawpah kan din tawh avangin kha kha va sawi vak thei ni lo a. Mithiam tena calendar an lo siam kha zawm mai kha keini chuan kan tih tur a ni mai a, an siam dik lo nih chuan an mahni maw ka ti mai kei chu Bible calendar ah pawh Julia Julia Caesar-a calendar ah pawh ni khatna chu Sunday a ni ve ve tho a, Sunday atanga chhiar a ni sarih ni kha chu Sabbath kan tia Mizo tawngah chuan inrin ni a tia Bible ah chuan Sabbath tiin a rawn vuah ta a, Sabbath na tak kha chu a pasarih na tak kha a ni sarih ni kha a Sabbath rawn kengtu chu lo ni ta a. Chuvang chuan vawinia hian a hlimah khan i awm phawt loh chuan a takah pawh khan awm thei lo nih chu. Tunah hianin mihring kan ni a, kan nun chhung chuan hlim kan nei a, kan thih tawh chuan hlim kan nei thei tawh lo a, chu mi Kan pa Elohim-a chuanin helai chuanin Synod hoin a baptisma an tih hi dik phian ka tia. Baptisma hian thung lam thatna a pe em pe lo, mihring hmuh theih chhinchhiah a ni an tih hi dik phian a. He inrinni hi chuanin engmah chhandamna min pe lo, sual simna pawh min pe lo. Amaherawh chu Elohim-a e Shaddai-a kan tih thin lei leh van siamtu Pathian thupek kan awi a ni tih a lan theihna turin mihring lama he inrinni Sabbath a vuah hi kan hmang mai ni tih kha i ka han sawi duh ta a. He inrinni hi kan va bia a ni lo. He inrinni hian min rawn chhandam dawn a ni lo. Min chhandamtu tur chu a inrinni siamtu lei leh van siamtu Pathian zawka kha min chhandam theitu tur zawka chu ni a, chumi kan rin chuan a thu kan awih khan chhandam kan ni dawn ta nih chu. Thupek awih kha pawimawh ta nih chu. Eliza leh Kharnamana chungchangah te pawh khanin Jordan luiah vawi sarih va infiah rawh a tia. A vawi khatna khan tui kha tidamtu ni se chu a vawi khatna khan a kut chan ve pawh lo var anga a vawi hnihna a lo var leng a vawi tumna a vawi lihna tlem tlem a var tur a ni a. Vawi sarih a nih mai lo kha chuanin a thar kha a dam lo a. A vawi rukna pawh la dam chuang lo vawi sarih va inpiah rawh tih vang khan a vawi sarihna khanin Tharnamana kha a lo dam ta ni tih Bible-ah kan hmu a. Chuvangin Pa Elohim-a hi a thu a awm a ni tih Eliza chungchangah pawh khan a hriat a, vawi sarih. Nebuchadnezzar-a'n meipui pawh kha a let sarih Pathian vel a nih chu maw? A number ah khan amah a awm tlat avangin let sarihin tua sa rawh u a an ti kher a ni Nebuchadnezzar-a pawh khan. Pasarih ah hian pa hi awm a ni tih kan hriat a ngai. Zena kan thu lo ngaithlatu zawng zawng te pawh khan pasarih number hi pa hian a rawn thlang a, mihring remruatna chuan sa remruatna pawh a tluk lo a ti a ni. Chuvangin mihring rem mihring kan remruatna hian sa remruatna pawh a tluk lo ti tlat min dah hniam lutuk a ni. Keimahni thu anga Sunday pawh ni se engni pawh ni se ah Pathian Krista ka ring tawh alawm. Khrih engni pawh ni se Pathian ka pawl theihna ni ni kan tih te hi chu maw sa remruatna pawh tluk lo ti daih ni, keini remruatna ve mai mai hi chu. Aman kawng a rawn sat tawh rem a rawn ruat tawh a, Sabbath ni ah chawl rawh u tiin englo Sinai tlanga thusawm pekah khan a palina khan thu min rawn pe ta a, Exodus A bung chiah ka sawi sual e, Exodus kan chhiar chuan bung 31 nge tah khanin thu a rawn thlung ta a ni pa Elohim-a khanin Sabbath hi kei leh ka mite inkara kumkhaw thu thlung chhinchhiah nan ka pe a rawn ti a ni. Kumkhua tih chu chatuan Zion fanu lalna thlen hma zawng hi kumkhua ah ti ta ila. Zion fanu lalna ah hi chuanin Mahni tual khat pui leh unau te chu Pathian hre rawh tiin a inzirtir tawh lo ang, Hebrai bungriat ah khan kan awm tawh dawn avangin Sabbath serh rawh, Sunday serh suh tih kha kan ngai tawh dawn lo a, Sabbath hlang khan kan awm tlat tawh dawn a ni, Hebrai bungriat ah khan kan luh tawh dawn avangin mahni tual khat pui leh unau te chu Pathian hre rawh tiin a inzirtir tawh lo vang a, a te ber atangin lian ber thleng ka mi te ni tawh ang a tih kha chu he hun atan a ni lo. Tun hun atan ni lo, Hebrai bungriat kha Zion fanu lalna kan awm hun a mi tur a ni daih a ni tih kha kan hriat a ngai a. He Sabbath hi a hlim thla ka ti phal lo a, kei chuanin Lal thupek a nih avang hian a thupeka kan awm hian ama hnenah direct-in tunah hian kan awm nghal, amah nen tunah hian ka inzawm nghal. Keimah hian amah awm ka ti a ni. Lal tawngtaina kan sawi leh zawk ang chutah chuanin tuna Paul ho ina lal tawngtaina kan sawi dan te pawh hi dik lo a, kan pa vana mi i hming za awm rawh se kan tia a ni lo. Thy kingdom come a tia lawm. Kan pa vana mi i lal ram lo thleng rawh se a tia lawm. Chuvangin vawinia hian kei chu pa vana mi hi keimah a awm a, Keimah hian a lal a ni, tunah hian tawp mai ni. A lal a, ka ka te hi ama duh dan ang hmang turin ka pe chhuak tawp a. A chawlhni hi ka chawlhni a nia, a Sabbath hi ka Sabbath a nia, a chawlhna hi ka chawlh duh vangin keimah hian ka lal tir tawp a ni. Ka duhthusam hian ka awm lo. Keimah hian lal rawh ka ti mai ni. Ka ka hi hmang rawh. Engti turin nge min duh min hmang rawh ka pa ka ti ngawng ngawng a ni nangmah nena kan in hman ma kan in biak ma pawh khan. Ka pa hei leh chen hi min dam tir tawh mi pawh ka ang tawh lo tiang hawl loin ka kal thei lo. Engti tur hian nge min dawn min dam tir reng hi sawi rawh. I min dam tir chhan hi ka hre tawh lo ni ka tia Pathian ka zawt a. Chumi tawng chiah chuan nangmah nen hian kan in tawng ta a. Chuti chuan pa in Nangmah kaltlang hian he thuthlung thar Zion fanu lalna, taksa tlenna Lalram thar thute i phawrh chhuah hi hun a tih tawh avangin Pathianin nangmah pawh kha a thlang che, a hmang che ni hian kei chuanin ka han hre nghal ta tho tho ta a. Chuti chuanin Sabbath chu duh tawk ta ila, Pathian hi keimah hian a awm a, kei chu Sabbath hi ka ni tawp a ni maina. Chuvang chuan tunah hianin Rute kutin an lang tih kha kan sawi zo a, thihna tur pawh eng in se engmah tih lovang. Vawinia hianin tunah hianin mi silai pawn min rawn kap se, Pu Thangfal an tih ang deuh khan silai pawn min rawn kap se la ka thi lovang, damdawi ei ei a ngai loh a tih ang deuh khanin thihna tur engmah hianin min ngam dawn lo, nangmah pawh cancer pawn a ngam lo ang che, thihna tur hrim hrim hian Lalpa thuthlunga i awm ngam phawt chuanin thihna tur hian a kalsan dawn che. Chu chu ni, thihna tur pawh hi inse engmah tih lovang a tih hi natna leh engmah hian min ngam dawn lo a ni tih kha he thihna tur in hi chuanin i a rawn keng a ni tih hi nghat lut ta ila, silai mu atom bomb nuclear khang kha chu mihring siam mai mai nia, khang kha chuan awmzia nei lo, mau ruangi leh subing tei tawt hi ah khawmhma chem. Leh chenriam taka an invai ang vel mai mai tur kha a ni a, kan tan chuanin atom bomb nuclear te hi chu maw khawm hma chem a ni mai dawn a ni. Lal thu taka inthuamtute tanah chuanin amah kha Pathian engkim ti theitu ni vang khanin heng mihring kut chhuak mai mai te hi chuan chu maw a hneh em em a ni chuvangin engmah hi ka a kan awm chuan kan hlau tur a ni lo. Keimahnia hian a lal theihna tur chuanin kan mihring lo duhthusam, kan tha tihna zawng zawng kha ih kan paithlak a ngai a, lal chhungkuain ka pan thlum a ti tha ti thin tu hring nun hi ka ngai nep thiam ta an tih angin kan pan thlum a ti hring nunina tha kan tia kan lo pawm zawng zawng kha vawinia hian Kan ngaihnep thiam kha pawimawh ni tih kha kan han sawi uar theih dan ber chu ni sela, kekte te pawn lo daih lo thei a, chutah chuan duh tawk ila Israel te Pathianin thu kan han tih rik tak zawng zawng kha a ngaithlatu leh a sawitu pawh kan zavai atana nun tam tak kan neih theihna turin mal min sawm sak theuh rawh se. Amen.